Chengdam School chuan doyana chu zirlai ti zinga ro alang sar bi khle a principal fapa ani mai baka ami zakul tak chu alar pui hle boka lekha zirlama po zirlai thiam thei tak ni in bek jenai nen chuan anin el tok dun hle bok zirlai tam tak chuan ami zia le hausakna awang te po chuan ama benga manom manglova hainin abialpa anga atrantir na chu a hlotlin pha hle bok ani doyana nen in ngai zong anga anom dun na chu a hlotling hle a haini ti du da tu te pon ti boy ngam to lovin a thiana tran chu an chak pha ta zok hiala zirlai mei che ho party an nei da apo haini chu tel turin an soma party a an som na chu minei nung chin ho kal the na chau ani thu an shil tel bok haini chuan mi ho sa party na akal chu a in me velo awangin an som na chu anara haini thianu sunjoi chuan haini hne na chuan party na akal chu tha ati thule zirlai dangte ne na in me shat na le in nel na hunram chang takani awangin kal ngei turin ati a chutia achanu sunjo in kal ngei tura ati awang chuan she tak chungin an som na chu apom veta a ma se haini chuan party na a hak tur thom honal anei lo awangin tuition a pek thin na yani chu a she chuak zoka na yani chu bia in athom no ho sak adila rin lo deuh mai na yani chuan alo rem ti ve mai bok ma se haini hne na chuan athom no ho tir tur chu dollar sangriat man lai ani awangin athom noa chuan re theilo engma ti kai lo turin acha bok ani zana lo ni chuan haini party na akal tur chu sunjui chuan taxi in a thla sunjui chuan ami zia lo ang tak mai in a phur pui em awang chuan haini ngei chu a thalo hial zok sunjui chuan haini chu mi hausa zinga om chu she om ti lo tu le ngei thata ka oma rilrunuam taka om turin acha bok ani hainin party na room chung alu chuan zirlai dangpo an lo om nual to a party na hall an cheidan te chu amoin achangkang em a azirlai puilo om te po chu an nal hlom hle bok ani hainin party na room chung alu cha chu chulai hmuna lo om to sa zirlai te chuan an lo endeu thupa a chan chu athom no hak lai chu analin aman po atau don ti an she thiam ngal vek haini chuan khoya changia nei ti an soiru sep sep hlom boka haini chuan zirlai dangten an soina chu bengkhon du lovin dokana anin tur da chu la in ai inta a chutia wain keng pa a adin mek lai chuan anung lama tang chuan zirlai pakhat chuan aron su a vanei thlak tak mai in haini chuan a wain ken lai chu akor hak lai ati bolo tur chuan a in veng thei hlova haini chu chhuata chuan tlu in bek je nei thianu yol hi chuan tran pui tum ni om takin akut wan tur chuan atia yol hi chuan haini chu a tran pui du wang ni lovin haini kei tho tum pa chuan a in tur ken lai chu haini thomno ha ka chuan a lei boluya haini chu a thomno hak lai a thil a kaya wang chuan amang ang hle a chuti lai tak chuan party na hall chunga chuan bek je nai chu aron luta party an nei na bek je nai ron lang chu chulai hmuna lo om te chuan mak an ti hle a chan chu bek je nai chu party an nei na reng renga aron lan ve ngai lo wang ani ma se chumi tum chuan chan thatak wangin aron kal ve a haini om na lam chu pan phein wine bottle a ken lai chuan haini kora chuan a lei bota a haini chu a thin rim hle mai bek je nai chu hlau bik du ho lovin bek je nai na chunga thil ti awang chuan khoi let tumin a tho chuak ngal wata ma se chulai hmuna waiter lo om te chuan haini chu man betin an lo dang mana party an nei na hmun cafe chu bek je nai te ta ani awangin chulai hmuna na thok te chuan a thu an oin an za hle bok ani haini chuan na yani thomno a thil kai awang chuan amang ang hle a akor ho sak chu amana tau em awang le leile na mai tura nei lo ti ai sha chian em awangin akora wain kai chu ti re na tur azong ngal thuaya haini chuan na yani kor ati chha sak awangin athar le sak na turin apa hne na chuan school lama amamo le na turanga soin poisa adila ma se apa chuan chutiang ang poisa tam thama nei lo thu alo shila haini unaw pa po chuan dollar sangriat lai mai apa hne na adil chu om lo ati in an unaw chuan anin haubai pha bok ani chuti mek lai chuan bek je nai le na yani chu in mu in
hai ani chunga thil thleng chu an pahnih ruah man lok sa vek alo ni a bek je nai chuan na yani chu mangtang kain ruah man na alo nei sa chu ashila na yani po chuan hai ni laka phubalak na rem chang taka ngain alo rem ti ve mai bok ani hai ani chuan na yani thomhno ati chha sak tak siam nan chuan poisa anei theidan tur chu angai to na sa hle a zana chuan hai ni chu konga akal lain mi pakhat ne na athil nei that ang te chu shal tumin an lawin dor meka hai ni mi biak pa chuan ati buai emo atia man mo takatlan phein chu pa chu anam son ngala so manga che dana chuan hai ni dor mek pa chu alung oi lo hle a hai ni thil zor po chu amana chiar ai tloma ape ka ngai pha ta bok ani so manga che dana wang chuan hai ni chu athin rim hle a poisa anei na tur ngei to bel le angai pha bok part time na tho tur azon le angai ba ka athil nei dang po ashal bel angai pha bok ani atu ka chuan hai ni le bek je nai chu skula chuan in mu in hai ni chuan bek je nai hne na chuan ama ne na buaina adu to lo thu le in rem taka omadu thu chu ashila bek je nai chuan hai ni chu du thlang turin atia hai ni na yani thomno a ho sak ati chha tak chu athara leisak ain huam thu le a leisak ani chuan chengdam school chu chwa san turin atia bek je nai offer chu hai ni chuan adu lo ani chuan chengdam school atanga a chwa ma chu ati bai chhun zom zel tur thu a shil bok du thana dik a siam theinan kar khat chung lawin ngei to turin ati bok ani hai ni chuan kor thar leina turin poisa anei to lo bok nen na yani la chuan alo tur ve sek bok si ain ngei to boy hle mai an boy na to mek chu shi ni chuan tran pui dan tur alo ngei to puya an zirlai pui li duk min hne na chuan zirlai dang te pon boy na an to changa poisa an puk thin thu chu shi ni chuan ashila hai ni chuan shi ni shil ang chuan li duk min nen chuan in mu in poisa amamo zat ang te chu soin an pahnih chuan in rem siam na an nei ta ani duk min a chuan hai ni dilang za dollar sang thum chu rang tak main a pe ngala ma se a poisa puk tir chu a thlon mai chuan alo phalbi khau lo phut let aneya a phut let ang chu ati sak theilo ani chuan kar tinin a poisa puk chu apunga tur thu a shil bok duk min a chuan hai ni hne na chuan athil ti tura pianga apuya ni chuan poisa apek bel tur thu a shil bok ani duk min a chuan zirlai meichhia te chu thomno sexy tak tak hak tirin thla alak sak thina hai ni chuan chu tianga a in chei sak ve ani chuan poisa tam tham tak apek bel tur thu a shil bok ani hai ni chu poisa amamo na asan ema wangin duk min a som na chu pomin poisa a hlo chwa theinan chuan thla chu ain lak tir ta zela hai ni chu a poisa mu na tur ani phot chuan aza om na po chu a shal du pha te zel boka duk min a du dan ang zela a in chei ani chuan dakar kha chungin dollar sang thum zel a mu tur thu a shil boka chu mai ba ka hai ni chu duk min a mu la ya kor halova o mani phei chuan poisa tam tham tak apek bel zer tur thu a shil bok hai ni chuan she tak chung chuan a poisa mu na tur ani awangin duk min a thuang chuan a om ta zel ani doya na po chuan abial nu kim hei ni thattu zon chwa tumin ma la mek zela doya na chuan kim hei ni chu alo mangai man le ani ti a om lo nu chuan a in she chwaka CCTV footage atang chuan kim hei ni thi ni a thil thlen dan chu en tumin apa ruma chuan alu druwa ma se thil thlen ni mi chu engma chui zui theilawin alawin delete fek baka restore theilawin a ombok ani doya na chuan hai ni hne na chuan abial nu thattu chu shil to turin angin le a ma se hai ni chuan principal hne na alawin tiam to angin ala soi chwa theilo thu a shil non le hai ni chuan school building chunga chuan meichhia a hmu thu le chunu chu a thla chaw a hmu awangin tunge ani a hriat mai bik lo thu a shil ani hai ni chuan kim hei ni thi na hmuna thil thlen dan chu amut do na piangin ala sha chhuak reng zela thil thlen lai khan kim hei ni chuan hai ni chu thria pe ti a sha chhuak thut bok
chu thi a kol lai mek chu twal that tu an chuina konga atang kayarina wangin alada thareng bok ani atu ka chuan bek jenai pa bial nu chu Chengdam Skula chuan arun kala Hamin hi chu Chengdam Skula chuan English teacher anga lo thok to thin ani ma se jenai pa nin anin ngei zon ta ka wangin anha chu achol san ta zoka jena in apa ngai zong min hi Chengdam Skula arun kalti asiatin alung oi lo hlea chu mai ba ka min hi chu apa personal assistant in apa motora arun shwaya mu wangani jinai le min hi te chu apa chungchanga chuan in hnial buain min hi chuan jinai chu ngeiom tak takin atong khum vela jinai hena chuan apum chunga chuan apa fa apai mek thule mipa ani thu chu ashila anaw pai mek chu mipa ani awangin jinai pa ro zong zong khom tu tur ani thu chu TL takin asoi khum vel bok ani min hi chuan jinai pa chu ruam man na nei sa rana lo ngai zong lok ani baka arawa du wang chawa ngai zong ani ti asiatin jinai chu aril ruana hlea chutia an pahnia ani hnial boilai mek chuan jinai chu aril runat ema wangin thoha turang mai na tal boy ta thut mai chuti lai tak chuan hai ni chu ron langin jinai te senior anga insoin a thlawang aron hausak ngal wata hai ni chuan min hin hena chuan bek jenai chu kalsan turin ashil bok ani hai ni chuan bek jenai pa in nupui danga rukin alo nei ti chu asya chwa pha a jinai chuan hai nin an chung ko thuruk asya chu remcha nga la in ama vaulet nan amana hlawa wangin hai ni hena chuan ani yang mi re thei khongai na ma mo lo thu chu ashila ma se hai ni chuan chutiang lama thil ti atum lo thule Chengdam School a chwa san theina na ama vauna na aman a korman tu chu anei to thu chu shil pa in a poisa ken lai chuan je nei chu a thea chu mai ba ka Chengdam School a chwa san lo tur thule nayani korman tu chu ama na tho chwa ve thei ba ka a khongai na ama mo lo thu chu a shil tel bok ani chumi nu chuan hai ni chu Chengdam School a chuan tu manan ti boy ngai to lova anun po zalen takin amang ta zela atira chuan doya na wanga ti boy tu nei lo emo ai intia ani na taka chuan bek jenai zok chuan hai ni chu ti sheoma phal to lova achan chu hai ni chuan bek jenai te chung ko chungchang a shat to wanga ni chu mai ba ka jenai chuan hai ni tumru na chu angai sang ru zok hle bok ani doya na chuan abial nu chunga thil thleng chu sha chiana du to ema wangin hai ni chu azot non le a hai ni hne na chuan twal that tu a chuina konga pui turin asom non le a hai ni chu abial pa nga om chun zom zel turin angen le bok ma se hai ni chuan an skula chuan ti boy tu anei to lo awangin doya na ne na an lem chanang chu ama mo to lo awangin asom na chu anar sakta ani doya na chuan hainin asomna anharawang chuan haini chu vovin apa hne na chuan twal that tu chumit ngein hainin a mulauti apa shil ani chuan achunga thil thleng tur chu ngai twa turin na tia atopa chuan haini chuan doya na chu tranpui arem tile ta zok ani haini chu an skula chuan a thiante lakata a boyna chu fel to ma se boyna dang anei belle a hai ni chuan li duk min hne na tang chuan akor phel lai video chu adong tanol mai hai ni chuan a video don chu midangin an mu ve a hlau hle a boyna to mek chu shiani hne na chuan shilin hai ni chuan shiani chu school a lu tirata ama ngai sak tu ani awangin ari ruhana te chu a shil zela shiani chuan class an lak lai chuan hai ni le khabua chuan ziakin a that le that lo thu chu azota hai ni chuan shiani kut ziak chu a mu to nuan ema wangin thil sang sang angai twa chwa pha a chumi zan chuan hai ni chuan school alu tira alo kara lekha intar ada that chu a phor chwaka shianin ale khabua azianen chuan en kopin a pani chuan shiani handwriting ve ve ani ti chu a she chhuak ta a hai ni chuan shiani chuan a tran pui du wang ni lovin arukin boina alo thlen char char ti a sha chwa pha ta bok ani school building atanga annam thlak
Kim hei ni chu hun rei tak chung damdoin lama ni khoshelovin a renga shiani chuan Kim hei nin damdoin a mek chu vatlo in shiani chuan Kim hei ni hena chuan doya na chuan Kim hei ni mi zia le thil ti a shat lo wanga langai sak mai mai ani thu chu ashil ani Chengdam School a chuan an chung te hausak dan chu zirlai te hmu turin an tar chuak thina shiani pa te company po bek jenai pa ming hnuai chia thin ani ma se vanduai thak tak mein apa te company chu atla cheta hlau mai shiani nu le pa chu ban nga ema wangin zelan lu angai pha hial boka an chung ko khosak nom laya ama tlon tu te chuan an tlak chhian hnu chuan an en san hlau thunga shiani chu bek jenai nen po chuan thian thatak an ni thina ma se shiani te chung ko tlak chhiat hnu chuan anin thian thatna po a chhiat pha bok ani bek jenai chuan hai ni video viral mek chu lo mu ve in shiani le hai ni chu anin kom thin ti asiatin shiani thil ti fek ani a ring thiam ngala a chan chu shiani mi zia asia chian em wangani shiani chuan mire thei chung kwa atanga local te chu man tang kai na tur anei ani lo chuan thian tak taka apom ngai lo wangani bek jenai chuan shiani chu vovin hai ni chunga thil ti chu ati top du lo ani chuan atana poi tur thu chu ashila shiani chuan bek jenai chu voletin midang sha ta hlo em an chung ko boina nei mek chu asia to thule midang bula puan chwa sak tur thu chu ashil bok ani hai ni chu shiani ruma chuan man mo takatlan lutin a video anti viral tum mek anda na turo mang pen drive chu azong kwal chiama chutia azon mek lai chuan shiani chu aron lu thuta hai ni chuan shiani mi zia chu tenomati thule a thian tha anga angain ati mol phodu chu a thin rim hle a chan chu li duk min ane na a in mel sha tir ma pon engang mi ziangi ani ti chu shiani chuan a shat lok vek to wang ani shiani chu bek jenai na ti dana chuan alom lo ema wangin hai ni chu man tang kai dan tur azong ta a hai ni hena chuan Kim hei ni school building atanga nam thatu chu bek jenai ani thule bek jenai pa chung chang chu Kim hei nin alo sha ta wangin Kim hei ni chuan atwar pha ta ani ti in dot a shil ta a shiani chuan hai ni hena chuan Kim hei ni van duai na to chan chu bek jena in school building chunga tangin anam thlati asoi chhuwa ka ni chuan a video chu ati viral lo tur thu ashila asoyanga ati du lawani ero chuan amwal phauna in tran na turani ti ashil tel boka in ngei to na hun kar khat chung apek tur thu ashil bok ani bek jenai nu chu azu in na salutuk ti zia omnan damdo in lama ainen kolmeka jinai chuan vakanin an pahni chuan an tun mahunte soi chuak dunin an hlim dun hlebok school ban nu chuan hai ni chuan Kim hei ni chunga twal tha tum na thleng an du lo lan tirna na banner an tar chu a hmua bannera chuan Kim hei ni ta na ro rel na dik om theinan twal tha tu sha chuan khongai takin in lo report donya ti a in ziak bok hainin chu thu a chiar hnu chuan a thu shat a zep me ka wang chuan a in thiam lo hle boka Chengdam School lu adu luata thudik a shat chu a thup mek boxi a chutia in ngei twa boy mek lai chuan jinai chuan hai ni chu ron mu in hai ni chuan bek jenai hena chuan anin mu tira a che dan moi lo takawang chuan ngai dam adila vanei thak takin bek jenai chu hai ni lamtang ani to awangin ngai dam dila ngai lo thu a shil bok hai ni chu shiani lakatang chuan in thiar filim turin a cha bok ani atuka chuan doyana le hai ni chu dukmina ruma chuan pen drive zong tur chuan an lut duna hai ni mai ni lo zirlai dang sang video a alo lak ruk sakna po chu an mu chwa pha boka hai ni chuan pen drive pakhata chuan Kim hei in ti in ziak chu a muta a doyana le a thian te chuan li dukmin chu vavin video alo lak ruk to sang chu delete turin an tia so manga chuan shiani laptop po chu alak sak bok ani
atopa chuan doyana le so manga puina mangin pendrive zong chu haini kuta chuan a om ta veka ma se shiani phone mi ero chu an la pai bo sak theilo thung ani haini chuan pendrive pakhat a minga om chu en tumin a laptop a chuan a wa luta arin lo deuh main ama video zok chu ni lovin kim heini tuna damdoina ni khoshelova om mek zok video chu alo nia a video en meka chuan kim heini chuan yul hi bialpa pakuji na nen chuan an lo khosaduna haini chu athil mu chuan abara khai hle mai kim heini chu engang mi ziange ani ti le achunga thil theng chu engwange nita ang ti in angai to boy pha hle a haini chuan kim heini chunga thil ti tu asha chwa theinan fin fiana pani anei pha a fin fiana kolmek pani pendrive le kim heini kutachanga alak thria kolmek nen chuan twal that tu chu asha chwa theinge ya ringbok ani chu mai ba ka kim heini chu engang mi nge ani ti asha chwa pha theibok don ani atuka chuan shiani chuan haini chu vole in bek je nai chu twal that tu anga soi chhuak tur chuan atile a haini ril ru chu abuai hle a shiani soyanga ati ani chuan school atangin an hno chhuak ngei don ani ti chu asia a shiani thuanga atilawani ero chuan a video awang chuan amwal pho don ani ti po asha chiang hlebok ani shiani chuan zirlai dang hopo alowo ve photo china haini chunga ati angchia hian kim heini le ujina khosak dun dan video anei mang chuan kim heini po chu avo ve to chin bok ani haini chuan shianin avo na chu somang hena chuan shilin shianin avo to lo na turin malak saka chanpui turin angena somanga chuan haini chu chanpui tura in pe reng thuwa shilbok zana chuan doyana chuan yul hi birthday party a chuan haini chu kalve turin soma atira chuan haini chuan asomna chu anara achan chu party na hmuna chuan musitaka antong khumle a hlovang ani ma se doyana chuan abula omreng tur thule achunga engma athen lo tur thu atiama wangin party na chuan akalveta a yol hi le ujina chu in ngai zong mek ni in an pani chuan an hlim dun hle ujina chuan party na local zong chu anei le in mantur atum sak vek bok haini po chu tlangnel taka omin a hlim ve hle a chutia hlim taka om lai chuan yol hi thi or chuan amit ala tatlat mai yol hi chi or mek chu kim heini che chwal na hmuna haini na pek kha ani ti asha chhuaka chulai hmuna chuan doyana le bek jenai chu anin nial boya an pani chuan no pante tata in chan thatak an ni thina ma se doyana le kim heini in ngei zon nu chuan eng kim adang lam ta vek ani bek jenai chuan doyanan kim heini aboi pui nu atang che in anin chan thatna achat pha ani in a soya kim heini chu middle ru chalau tak ani baka an chan ho ti chha tu mani ti doyan hne na shil nu atang che in an chan ho in kar aboi pha thu a shil bok chu thu je nai na soi nu chuan doyan a chuan kim heini chu bek je nai tha ani arin thu a soi chhuak ta a an pani in nial boi na chu a so sang chho zela ji nei chuan kim heini chu an re thei wanga hwa ani lo thu le an chan ho a man tang kaya wanga hwa ani thu chu ashila chutia a soifia na a chuan ji nei chuan pa ku ji ne le kim hein om dun dan zong po chu a soi chuak ta veka chu thu do yana na shat nu chuan a chong hle mai a bial nu ina chan pa chu tiang a alawom pui du ti a shatin a thin rim hle bok yol hi chu bek je nai party na che dana chuan alom lo hle a yol hi chuan abial pa le kim hei ni chungchang chu a ma de a sha to thu a soi chuaka hujin ne na anin kar a chat pha lo na na shelo der mai mai ani thu a shil tel bok yol hi chuan a birthday party borak ati cha sak vek awang chuan a thin rim hle ani kim hei ni chuan hujin ne na chuan an che swal na video chu midang ne na puanzar lo nan hujina chu vovin ama mutpui tur chuan ati lui thina athu zom lova hujina na mutpui du lawani chuan an pani inkar a thuruk om chu midang te hne na soi chwa chuan a vota ani midang te na an sha chwa lo nan ti in haini du dan ang ngei hujina chuan a che chwal pui ta thina
bek je nai chu party na atang chuan chhuakin an thian ho in kar a buai tak vek awang chuan a ril ruan a hle a hai ni chuan bek je nai chu hruai har adu baka anin lama thil hmu tur nei awangin a hruai ho ve ta a hai ni chuan kim hei ni kuta tanga alak thi chu hmu in yol hi or angchi ani thu chu a shil boka chu thi chu amana to ema wangin mindan zong lei thei ani lo thu a shil tel bok yol hi chuan ujina thipek chu ati bawa wangin ujina hena chuan anga yang cha le sak le tura a shila wangin a birthday gi fatan a le sak non le bok ani kim hei ni inchunga tanga nam thatu chu doyana le shiani chuan bek je nai thilti ani an ringa a chan chu kim hei ni le bek je nai te chuan an pani in kara boina an nei wangani ma se hai ni ro chuan twal that tu chu bek je nai ani a ring lo thung Ujinan yol hi birthday ya achipek a mu nu phei chuan twal that tu chu yol hi ani a ring het bur ani twal thana thlen ni chu lo langin chumi zan chuan kim hei ni chuan ujina chu school building chunga in mu puya asoma chu thu chu yol hi in lo sha ta wangin kim hei ni mutur chuan yol hi zok chu akalta a yol hi chuan kim hei nin abial pa chunga thil ti dan le an pani om dan chu a shat ve vek thu ashila yol hi chu kim hei ni che dan tenom takawang chuan a thin rim hle a an pani chuan in hial boin anin swal pha hial bok anin swal boy lai chuan yol hi thin rim in sum zo lo chuan kim hei ni chu building chunga tang chuan anam thla a hei ni chuan yol hi thi or lai chu apo thlak sak tel boka chumi zana chuan yol hi chu amangangin a che boy hle a in hnuai lam azuk en chuan hai ni loading chu a hmu bok thusha tu anom don ti ashiatin achi ai pha hle bok ani yol hi chu twal that tu berani ti hai ne te chuan an she chhuak ta bok ani sin chu in thak le in hai ni chu shiani chuan bek je nai chu twal that tu ani ti a soi chwa du lo awang chuan hai ni video a phone a kol mek chu a the dar tu thu chu ashila hai ni chu kar kha chung in ngei to na hun a pek chu a zo to awangin du thlan tur dang a nei to lo thu a shil bok hai ni chuan shiani video call mek chu a the dar a hlau ema wangin in mu puya asoma twal thatu dik tak a sha chwa to thu le an pani in kar chu soifel thei ani thu a shil bok ani twal thatu dik tak a sha chwa to thu le an pani in kar chu soifel thei ani thu a shil bok ani shiani chu hai ni chuan a mudu tak tak ani chuan school building chung bera kal turin a shila hai ni shiani bulakala tumlai tak chuan shiani zok chu in chunga tang chuan tu emo hian aron nam thlatamaya so manga emo bek je nai chu twal thatu ani ve ve theiti na aloni ta a chan chu hainin so manga chan puina adila chu mai baka je nai nen po boina an nei sa bok wang ani tunge twal thatu ber chu ni ta ang ti in ril ru kha in lo seng cheu donya